Vesina chuak tur chu anom pui bapita chuanin loco dingin kapi I chuak tur do nami biak lok chaka du nia an tia Vesina po chun o enge ni ta tin an zo ta bapita chuanin kapi hei in ina ka omna hi are ve to khup maya karon om don tan ti rei so yang khanin ka hlo hi ila san mi lo chu wang chuanin ka hlo hi min san ve to la te ka tia chu tunang marem ti le ti lo na ka dil ma support cha ka ril ma support che ne chu ma se na ngin san lo ti pon poi ki ti chuang mi lo wa rem chang nang chuan mina siam ka ring tlat ani chumi chung chang chu nia an tia Vesina chuanin ani mo taka kalau hre to reng reng hleinem ma se mo I na tho te hei ai hin han uluk deula tin chu ba ka hei ai na tho tamangai don ania tuna chuan mo om pui ang poi ni lo ne diktak chuanim chu wang chuan mo chu tiang loi pu chuanim hei ai hin ni thok ngor tur aniang an tia mapita po chuanin kapi ka thok ngor lowem ni ti in azota Vesina chuanin tu nei tho dan hi chu mo om pui ang poi ni lo ka ti chu achang le idu du danin idal kual vel mai nia ani chung ka kalphote nia kan ngai tur thale don nia ti in kong khar lam chu panin a chu san ta daya api chu nu chon babita chu a thoven mel he a an nui kual velim o tu na chuan mo he in chunga ka hlo tam ton hon boka tin chu ba ka thil tum hi chu ka ti hlo tlina ngai ani he in chung he chung kwa om hlen na tur hi chu ka zong don hrim alom ti in chung lama chuan akal ta a anu rei vak lawa chuan Ricardo chu lo hongin in hnuah chuan anu chu an ko vak vaka ma se anu chu a ei thei mai lo mapita po chu an ko vak vaka in hnuai ta chu an the kuala hnuah chuan be dong chuan in chung laman oma mi le ti in chung lam chu akala chuti lai chuanin bathroom a chuan babita chu alo in bol sara a thil tum chu ti hlotin nge ya tumani chuti lai chuan bathroom chu a in hona wangim Ricardo chuan an bi deka ma se a thil tum lo dek chu a hmuta thlat mai rang taka bula tewel chu la in babita lama chuanin alek phei wata babita po chon tewel chu lo la in ka ti palu tu I lo ho tu dang ti rin ga ne ka hrelo reng alom ti khan mi rom phok ta si chu nia an ti ya Ricardo chon tu hnuah in bua le ni chuanin bathroom kong khar hi khar sia tong che ke chu lo po mi dang hilai hmuna hin a rom kal the nia film khur le ang che an ti ya babita po chon ole kapu ka ti pal tak zeta ni e an ti ya Ricardo chu kal mai an tunga babita chon lo ko ding le im kapu kal hril lo che kapi kha chan ina lo ho lo mai thei ania ka thian ti na ka rek dona ti nia a ti ya Ricardo chon an ni mo ti in a lo zot le a babita chon o ka hne na soi vek lom a kal na pola ri lo tuk lawa lo san ka dil nge min san don ka ria an ti ya Ricardo po chon eng po chu ni sela in ha fel vatla ele in tur ka duwa chu wang chon meron siam watang che ka chok le wat don ania an ti a chutia Ricardo chu nu chuan in ngai tu in Ricardo chu le don si chuanin zaini na chuanin huna nei don lo ti hria poi po ati hle mai ama hria tok lek chuan phun chuakin zaini na hun nei lo mai la hun rem chang chu ka nei thawang ati zuya atuk chon hulamania babita chuanin asiam na bula chuanin thil vel chu ati fai mola chuti la chon Ricardo chu chuak don ti hria tak hian dawhkan a chon pangpa le a thian nu a present tur te chu an en kol vela anu chu bula chon ong kalin boya I chuak don to ni mo ti in a fapa chu aron fak kol vela babita chon a fapa chu ngai song ti hria in a fapa hriat ngei tur chuanin a bial nu a bek dam tur chung chang vel te chu an zot kol vela babita po chuanin a hna thok lai reng chung chuanin an nu fat ti lai chu aron thlek le zo zowa Vesina la chon babita hriat tur tok chuanin alam hoi nge chuanin a bial nu chung chang chu an la soi le longa chuti la chon Ricardo la chuanin eng ma hriam lo chuan anu thu sei chu alo nui liam ve mai maya Vesina chuanin ka fapa zanin chu keipo ka thian te na ka rek le lok don nang po chu te ngai thian te ne na hunin mang don ni chuan iron ho har ka renga zanin chu du le iron ho har don nia ba ka mo ka fapa nupui nei te hun ton nia atia Ricardo chon kanu nupui nei lam reng ka lo la ngai to hleinem eng po ni sila ni e zanin chu du le riak phutla ka lo ho har lu tuk lawang an tia Vesina po chonin ka fapa hi chu I fel thin mange o hei I thil present tu lai hi a that mel ro pui si ani pon moi tingotang ke pon moi ka te lu tuk ania nang hi I zei ve so to riau mai I bial nu hi tu nei bial nu ta ke chu tha mi asung che eng pon ni sela
nang hian poisa poi nei ka ring lowa ba ka mo ruma ka be sang lok du che nia rumai kal lok ang miang i kal ma in ke zani na ka chok don boxi antia Ricardo po chuanin ole kanu antia chumi hnu chuan an nu fa chuanin room lampan chuan an kalta a chuti kal hnu chuanin babita chu a thin rim hmel hle mai a man ruwa chu han da taw sok sok in do ka lam chu a pan pheita a anu fa chuan an muem ti chu an thlek tak daka Ricardo pampar ken turte chu han enin do kana chuan an da le a chumi hnu chuan a ron buang ti chu a hlau hle a Ricardo thil ken tu chu an la kanga an ha thona chokalama chuan an kalphia island hnuah thil da chu han la in an ron kalphele phelo te chu an thlek le dak dak thina a hnuah chuanin sirin sa hian dam doi chu a lo thun sa vek lo ni in Ricardo thil ken tura chuanin a kap lut ta ngau ngawa chutia kalu vek zon hu chuanin aron mu man hlau takin bo ma chuan fel takhian a khung le ta chumi hnu chuan do kan lam chu panin ada dan ang chia chuan ada le ta anron mu man hlau takin an ha thonal ma chuan man mo takin atan phele a eng ma ti lo ang mai chuanin an ha tho pa ngai chu atile mial miela chuti lai chuan Ricardo tenu fa chu ron thleng le to in Ricardo chuan pangpar chu han la in kanu ane chung ka kaldon ani o ti in an nu fa chuanin an in thla ta chumi hnu chuanin Ricardo chu a chuak ta Ricardo chu hnu chuanin babita lam chu visina chu ron hoin babita nang hi imit meng I che zia engkim ka hravek ani ka fa pa chun ngai zong ani o tuna po khanin abial nu te ne na leng ho turin an kalani kha nang hian be se reng reng suang che nang chu kan ina in lo ve pa ngai mai mai ni khei shriem ke hian ka hrathiam lo moi ti nge ti in thin rim takin akal ta daya Visina chuan hu chuan babita po chu an ha tho lai chu a chol san le tamaka chu tianga pi in an khum le a pi na thil tuma hru chu poyet le a ma se malak zel chu atum ru le a tlai thim ma dewa chuan Ricardo chu ron hongin aron rui ho le a anin chung step chona chuanin kal hlei thei lovin a thu de unwa ya chu ti lai chuan babita chuan ron mu in aron boi pui fata Ricardo chu thale thalo te chu han zotim Ricardo chuanin ka thalom ma se mo babita ka bial nu khan bial padang alo nia hei pangpar po karon hon le dei ni hi ka tui ha lutuk ti in tui chu an dila babita chuanin ole lo omro kan lawata nge ti in tui la tu chuan akalta babita chuanin filtera tui chu han her hongin a hnuah chuan dam doi chu an la chuk zewa Ricardo chuan a hmu hlau takin dam doi chu han hongin a tui in tura chuan dam doi chu a phul ta zeu zewa a thil tum chu fu don ria wa hri in a lom po lom hle mai tuna chuan mo he tui hi in nge yang ti in Ricardo lam chu apan le ta Ricardo chu a zoi hle kapu he in ro ti in tui chu an pe Ricardo po chuan tui chu en chia mang hle lo chuanin an in pupa tuia in hnu re lo te a chuan a hlu chu ron hai moi moi in a bula thu babita chu awa bo thlopa babita ero chu a nui var var mai a thil tum chu a hloting don ngai hri in zole zolo chuan Ricardo chu room lama chuanin a hnuk chhota huma chuan han mut thlapin a thil tum chu a tita mial miela chumi zan chu babita chu Ricardo bula chuan a riak ta nge nge a tuk zing alo ni Ricardo chu a phone ri awang chuan a hara a lu chu na ti awangin an dom wang wanga huma tang chuan hanin bengkangin a bula chuan babita lo mu reng a hmuta mak po ti zok le man mo takin khuma tang chuan thawin a kor chu a hasok soka babita chu a ruk chuan anui vur mai a hnuah chuan har chi om tak hianin in le hoin Ricardo chu an the kol vela Ricardo chuan babita hnena chuan babita he thil hi enge omzia ka hra thiam lo ani an ti babita la chuanin eng mai thelo tak tak mo ni zana nang chuan kabula lu riak ro ti in min soma ka du lo chung min pot lia ka pui ni boxia chu wang chuanin ibula ka ron riak ta ni zan kha chu ke pon nuam ka ti khop mai voina ngi ti don thrim thrim lo mu le phutla ala ma lom ti in khum chu an ko mu vela chu thu hriat chuan Ricardo chu a phuzok mai enga ni zana ka som chemo ani theilo hrim hrim chu tiang hi kan om lo hrim hrimang atia babita chuanin ka thu soi hi oi lo ni chuan mo phone in kala vekalom kan che dan zong zong phone a en le fek theina omni ni zana chuan min som na sa idu ang ngei thil chu ka ti pui che ni atia Ricardo chuan ani chuan phone ami chu delete vekro pui sai du chun ka peng che ke hi ka in bol fai wa tangai ni
thil thalo taka ti ni poi ka til tuk ti in ba dun lam chu a pan ta a babita ro chu khuma chuan mu in anui var mai a thil tuna hlotin ta ka wang chuan in a hlim hle a ma se chu ta mai chuan top san chu atum ha ulo thung enge la thleng zel lang le hun aliam le dewa babita chu thu thlenga chuan thu in atrap ke kewa chu ti la chuan vesina po chu ve nei ti hriat tak hian a oma Ricardo chuan kongkhar ron hongin visina chuan Ricardo ka fapa ente hi achungi thil ti hi hrem ti in alo zota Ricardo chuanin kanu ka van thra thiam lo ve enge omzia ani hi ka hau poni silwa ti hian na trap rengota engtin mani hi ka ti reng hleinem ka hau reng hleinem atia anu chuanin engtin ma ka ti lo a ke hian ka hra chiang ani ente hi babita hi lo chia sulpia ani chu hrai ni hi ti in afa pakuta chuanin a rai lo tes na chu an pe a Ricardo po chuanin chu han en wangin anu chu an en le thu a hnuah chuan ron tong chuakin kanu ka ti pal tak zet ani engma ka lo hril lo chia ni e babita ne hi kan cha sul alom ma se ti pal wang leu ani a rai po ka ring lo hrim asin an ti a vesina chuan he tiang ang thil hi a thleng ang ti hi karin na rei to reng ani ma se han ngai tu te ka fapa mi it min sei dan tu chumo ani chuanin anong pui nula a che su puya a fa pai nge ten tianga ke hi en tinge ka thian te singa po ka tong veang chu han ngai tu te ke inu hi mo nang hian min ti mol pho tak zet ani thian te po ka ko ngam don hle ne ani hian no te chu nei lo se ka du ni chu tiang chun kan ti tur ani an ti a babita chu a thuna tang chuan ron thowin no te hi ka ti tla du lo ani a ti a vesinai ro chuanin ti tlak ngai alo ti ve thung babita chuanin Ricardo khongai takin no te hi ti tlak ka du lo ani kan ti tlak chuan mo tual that kan ni donasin min pai tlang ti ram ro ti in aron nge na Ricardo po chuan kanu no te chu tianga omni si chuanin ka fa ni ngei bok si chuanin mo ti tlak chu ke pon ka du lo ani alo ti ve bok babita po chuanin anni nu fa hne na chuan ti tla lo tur chuanin alo ngen ve chara chu thu a sei pa chuanin Ricardo nen chun kan che sual chiang alom ente hi phone record po ti in phone chu an Ricardo po chuan phone chu la in an ena chu mi hnu chuan on tong chuakin anu le babita chu an en ton zaka tuna chuan ka fai pai ni chuan ni e thathei ang berin kan en kol chenga kanu po hianin a hrethiam ang tero kanu ti in anu te chu an en le thu vesina chuan hrep tak chuan ke chu ka tan na ngai a kala tang char in du dan han ti kwal vel tewa inga tan ma in fa chu ka ngai lawang ti in a chuak ta daya babita chu Ricardo bula chuan han kalin Ricardo po chuanin kan ti tla don lo nia a lo ti ve mai bok hun te liam zela babita po chu rai ang chuan a chara a dul chu rai por ang chuanin a ti por vel lu bok vesina po chu tlemin a nem ve teu ta boka Ricardo chuan babita chu a duat le a chan chu a fa pai ngei nia a hriat wangani babita chuanin Ricardo hnena chuan no te chu an in lama nei chu adila an in lama chuan an duina boi pui man jok don nia a hriat wangani Ricardo po chuan lo pom ve main chumin ni a kal ni tur chu alo in her chuak ta a do kan kil chuan Ricardo le vesina chu an lo thu a chu ti la chuan babita po chu an in lama ho tur chuanin aron chuak ve mek bok vesina chuan babita kha ikal don ta mo ani chuan thadewin vaneila ma se kha thuam hno kha iken tle mel riau mai kan ngai tu don lu tuk che nia a hrimin Ricardo po ilo phal chunga heta hian nei mai se ke pon ke en kol ve thei tholom ke hian ka hmu chak te reng nen nang tal hian Ricardo va thla la thatur ania nang main kal lo mai la ti in ama kal lo tu chuanin babita chu an thlema babita chuanin e thom hno te chu ken tamangai hlenem sulam panga po no te thom hno tu te no pon tu te chu an lo khol tun tolom nang ni heta in buai sia heta han nei hi ka in thla hrung alom thla ka ngai lo nia ke men ka kal the nia ti in an hne na chuan an soya vesina chuan a hrimin ka fapa ifa lo piang tu chu i mu chak ve lo hrim ami hun danga pian tir dei te tu mania chu ba ka kum khat chuang vo ma tu mania e pon ka tu lo piang tu chu ka mu chak ve em thuwa ka tu chu ka har don lu tu ka sin an tia babita chuanin ani chung ka kalu mi don em ni ti in an zot moi nai ve a ma se Ricardo chuanin tu na han thul chi pon ni to lo thil kan ti to lak lo sulam pon lo ngai chang ve don asin kal phot mi ro babita an tia anu lam chu han hoi le in kanu hrethiam ram mai ro
alo hole va dona lo antia babita chon Ricardo lam chu han panin Ricardo engpon ise ni e ithuin ka kaldona ma se karon le huna milo hnor karing lawania ifa chu mi pa nge mi chia ti chu engma kuna hian kan la threlok lawa sota ka nei huna karon fil chenga ke hian he in chung ko hi ka ngai don lo tukania karon le watang ti in Ricardo chu abenga an fo bisewa chu mi hnu chuanin an in lama ho tu chuan pon lam chu apan ta nga la vesina chuan pona chu ve le chuan an in get chu akhar sok soka aron en lo te chu an the kwal zok zoka aron en lo nia hriat hnu chuanin adula hno pona chu an la chok thuaya adula hno pona chu han enin ka ning lutuk ka da rei to lutuk min ti tot vekalom eng poni sela eng tinge ma ka lak zelang o kan in lama chuan wo ho wata an ni kha bum char ngai ni no te han lang mai tu ka nei box si lo ti in adula hno na chu han char le in akal ta nga la hun aliam zela babita po chu an ina chuan omin eng ma phe chu a thok lem ngai hle lewa ma se du ang no te han ruk tu chu a mu thei tlat lo no te chu visina le Ricardo ti de nan chuan an nei nge ngai boxi no te chu ni tin a zong chu ani maya an huwa chuan be dongin an khol lampang Ricardo te omna lama chuan akal le ta a tu te kalna lama chuan an in then ma chuanin hun pakhata hianin no te chu a mu fu ta hlo mai a pia tang chuan an thek dak ta ka chu no te chu apa chuanin alu ompui chu lo ni a apa chu han en reng chuanin a re thei mel ve hle mai abula chuan te takhe no te chu alu oma mapita chuanin so no te so a fu do ne nu nei to lo minin le ani ngat phe chuan mo ke hianin ka thlem fu thei hrimang so no te so Ricardo ti de nan chuan a thadon ching khu mai eng poni se ka vakal photeng ti in no te lam chu apan pheya no te bula chuan no te iwa han mel thra em ve mole ti in no te chu an pom hala chu vele chuan apa po chu ron le hoim kapi itilom om hle mai ka fa pa kha tinga min faksa ka wang khan I chunga kalome ti in lom thu aron frela babita po chuanin no te mel thata ka ni hi khonga nu hin hrim nangma chuin tiang lai hin ompui boxia nu nei to lo mi ti in azota chupa hming chu nemor chuanin o ani hi no se lai tangin anuina thi sana ke hianin ti hianin ka en kol chhun som chawani hi pathian zara hi eile ina duwa chole hnu te he boxia a hau tak ve phia na nia ti in babita hena chuan an soi le a babita po chuanin ani tak chumule ani chuanin chu tiang anga aile ina hau tak ni chuanin nang hen e zona pa ngai nei mielem awa bui tha kon ve e zonai nei lo chuan ti in babita chuanin an zot le a nemor chuanin nei lem love a chang le bazar ate thil ka zor lopa a chang le ti hianin bur chhe te kan haya kan zonga chung chu ni deuh mai a hau tak ve ang reng khop mai ma se pathian zara hei a e le in tu chu kan la thok chuak ve thei zel ania ti in a soi le a hno chuan vesena chuanin aip te chu hanjinin ani tak chumule ani chuan voina e man chu kalo tum sekang hei hi la la vali sakla no te hi kalo om hri phatange ta hin kalo om puyang I kal san chuan hei ni saro pui sia chu wang chuanin adam lo palange kalo omange relo te chung chu kalo om sekang che an ti a nemor chuan chu tianga puisa han lak sak ringot chu a hre dewa babita thu soi chu an hela ma se babita chuanin in thlashung ma ta che khalaro e tur poran leng hal donia ta hian kalo om puyenge an ti a lemor chuan lom takin paisa chuan la kapi chunga hian kalom hle mai mingil nei takini ti in akal ta nga la nemor kal fel nu chuan babita chu a hlim var hle mai no te chu abianga te chuan han khoin muite tuna chuan mo Ricardo ti de na tur kan nei ta kha fai ni don ani ti hian sata kha roi hong chenga ke hian ke en kol chenga vesina po chu alom vur motang ti chuan soina son ko om hlen thei don ani ti in man mo takin chu tatang chuan atlan ta nga la anu rei vak lawa chuan nemor po chu ron le ngalin thil aron khai tu na ma se fa chu a muta ho lo no te mut na bom te chu an thleka ma se mu boxi lo an hnuah chuan na tlai lir bulvel te chu an thlek ko le a thil hai takin chulai chuan a hoi tamai chu mi hnuah chuan a pi dewa babita te kal liam tu chu awa hmuwa chu lom pan chuan man mo tak chuanin atlan ve ta nga la babita po chu vesina te in bul chu thleng tu in boite hi mo la in chuang hin I omna to turani
an ni chu ka ti der ne khopang ti in a hlim var le a chu ti lai chuan a hnung atang chuan ne mor chuan in aron ko vaka babita po chu aron hoile ve ngala ne mor chuan in kapi nge omzia karon le a ilo kalbo pui de boxia ka fa kha kalbo pui tumami antia babita chuan in kalbo pui tumna iron le har boxia I kalbo ta dai mo ka tialom helai mun hi kan inania naute rel tran to bok nen thil ei tir kalo tu malom min kalbo san dei zo ka mo ka tialom chuan moi soidan mang khanin cho tha poi pe hlei theilowania ke hian lo en kol sak cheila thain ka ria nangin nu pui nei boxi lo nu nei boxi lo en kol tu tu rama mo tak zetani nang khati mai khain boxia ei zo na mu mal kan nei lo ti boxia ka hne na hian omse chu te chuan nang chui ron kal ve le zeu thinanga apai ni na bang dong chuan hne nem antia ma se na mor chuan a lo rem ti haulo eng ani ka fa chu ke nge hian ka en kol theilom atia babita chuan in ka hrialom ma se mo ka soi chi hrem note than le na tur hi ngai to ve ro ke chuan duat tekin kalo en kolanga nangini en kol chuan en school po kal thei don box ro ke chuan en kolila school tha bera ka kal tiranga nang chuan en kol chuan in mo mi ten an musit chenga ifa po hi min an musit dona sin antia chu thu ne maran an ngai to chuan in dikati veo boxi ma se ni thei ngang chuan a hrelowa ani theilo kapi ke ma nge hen ka fa ka en kol lo chuan in ke pon nuam ka tilawang ba ka in kuta hian da rengo tilamo antia chu ti la chon babita chu in rolim nilo local son photo ni tang erong ka le donia kan lu pui chin phot ka chung te na mu chak lu tukang ti in alu pui ta te ya chu ti lai huna chon ne mor chu fril hai takin ading renga a fril hai lu tu wang chuan a fa po chu zu e tum lem chung lo ama hre tok dek chuan han phun chokin a van mak vemle khanu thil ti dan chu le ma se pui lo en kol chhin ro se an in ka hre thowa ka fa ni na bo don chung hleinem ka fa chu ma se kala le chiang utang ti in akal tan nu a in chunga chon visena chu thutlenga chon thu in ricardo po in chunga tang chuan ron chuk ve chia doorbell ri ka fang chuan nu ke man kan hongange ti in kong kha chu awa honga babita chuan in note chu aron pom nu te zan mai chu vele chuan visena po phur takin rong kal phei ve ngala ricardo chuan hi ka fa pa mo antia babita chuan in o ni e in phone donila ka phone a chedei boxia sulama ko omrei to bok nen kanu te ho ka dila ma sen phal boxi lowa aru kin karon ho pui dei ni hi ti in an hne na chuan in do chu an soi zunga ricardo le vesina chu an hlim dun hle mai an hnuah chuan ricardo chuan in note chu an poma anu po chuan hlim takin iwa han mel thareu tak ka tupa de an tikwal vela chuta babita hne na chuan babita karin ai de in note ni mel tha I mo tu na chuan tupa mel tha deuh mai ka nei ta ani chuan in ricardo nen hianin kina chuan in soirem dan ka ngai to don nia ti in a hlim ve hle mai tupa nei ta mai a chuan in ai ngai nget ta bura a tupa chuan en le thul a chang le babita chu a en le a ricardo po chuan in a fa a nge chuan ngai in a pom lu a pi chuan in han fiam kol velin moite khoi mo khalo po mangche ti in ricardo ku ta tang chuan in an la a babita po chuan ti der fu chu a in ti hle a Vesena chuanin tuna chung ka soi tawng khanin tupa nangin min pe a nin siam seka a tira ka huana chakha engma ni to lawania an tia mabita chuanin e khai ka nu kha tiang khan min tong khum mala mo ke chuan ka ho reng lo chesin ti tla kha ka hre ma he tianga lo len hun tur ka nei hun tur hi ka ngai tua fa kha ka ot mani an tia Vesena po chuanin kha tiang ka tong kam ka lo man zong kha ka in chir khop mai ka tupa hi tu ma ti nan ba ka phal ngai lawang duwa takin kan en kol tur aniang school kal thei huna po school chang kang bera kang kal tirang an tia ricardo po churon tong chokim kanu e ngai tu ma lo mo tu na kum khat vel cholo nia tu na tangin school kal te in soitan nga la nia ti in anu chu an fiam ve la babita po chu ron tong chok ve le in ka soi tawng khanin kanu te phal lo chung aru ka lo kal dun kan ni wangin engma thuam no po ka ron keng reng hlenem he ta tlem te chu ka nei ti ka hria ba ka mo kan fa pa thuam no tur po engma ka ron keng lo nia kan lei chu pangai don ni mai ti in an hne na chuan an suya ricardo po chon ole a poi hlenem kan le nga ni mai lom a lo ti ve maya chuti la chon vesena chon duat takhian no te chu a lo la pom lu a babita chu han ri varin ricardo le vesena lam chu aron pan phia
chu min hnu chuan hlim takin an vai chuan an om ho ta a chu min hnu chuan ni tin mai chuanin nemor chuanin a fapa chu ron en chu tum thina ma se ge chung kal thina wangin babita chuanin alo hman zela babita chan chuan lam hrang mang hianin a hnar hon zela chutian hnar renga wang chuanin a fapa chu muturin akal kha tel tela ma se a fapa chu a thei ngil thei thak lo thung hun te liam zela kum som lai lo veita ni khat chu Ricardo le a fapa chu bazaran tuma thutlenga chuan babita chu a lo thu era chuti lai chuan inchunga tang chuanin an fapa chu a ron chuk ve chi abok apa ne chuan an kwa vonga apila chuan a lo ni var bok chuti lai chuan thutlenga chuanin babita chu atin hi a lo hnoi hlera api chuanin boite ipa nen in bazar do na anal thiang beron nge nang che ka tu pa hi ka fa pai shem a du du le sak don ni oti in a tu pa chu aduat le mai Ricardo chuan fa pan ne na chuanin inu sei son ve don lo mi antia chuta babita chu han kawin babita kam pathuin bazari la ti in bazar pria chuan an soma ma se babita chuanin tikhan in pa fa khan va bazar ula in du du kha va lei ro ke chu hi kan nuam sam lawa ina hian kalo om mai nge ti in alo nara Ricardo po chon ole a ruti William ve maya anu bula chon ani kanu kan kalania ti in pon lam chu an panta a chu te pon an chu hnu chuanin vesina chun babita chu aron pan na ya babita ka fa pa fa nei na poi ni mai thei ma se in chu a hian lalber em in reng su I fa pa poi bazar pui pe lo nia he tiang huna te chuanin an pa fa kha va bazar pui ve tur chelom an pa fa rengotin kaltira an tia babita chuanin o ka tel lovin nu man ti sok don alom kanu mi pa ti hi chu kal hin pe lawa ti khana mani khan va bazar ro se a lo ti sam eta lung oi lo ti hriat takhian vesina chu pon lam chu apan ve ta a chu ti la chuan pon atang chuanin nemor chuan in chung lam chu aron thlek dak a vesina po chu aron chu ve che bok nemboran mu chuanin nangpa kha engeiron ti don khat te khan ron en dok ringot le thil ruk te tu mami kan in chunga hian mo iron lu vai chun police kaman tir chiang o tangche kalbo hal wang ro hela hian ro in lan to reng sung che kamit moi in lan le vai chun police ka phone chiang o tang ti in a haw hal tura nemor chuanin kapi chu tiang lamani lo engma ka rungai lo ti hian ka ron dak kol vel mai ni thil ru ka tum lo reng alo te ve a vesina chuanin nang ni ang himo in tam lu tu ka mo thil bo te hi tam ka soi to khai shem helai huna tra hen kalbo ha ro engma soi ro khan kal ro engma helai huna hian I duang chi zong kan nei lo botol ruak le kha kong kor ti mai engma kan nei lo kalbo hal wang ro an tia ne mor chon chu tia an hau ta zek chu a hlau le a man mo takin chu tang chuanin atulai lir chun norin akal ta ngala chu ti la chon vesina po chu ala ang zom zi la khating ang mit trop lu tukin kan in teron thlek dok le izak chei lo mi kalbo wang ro se ten om tuk mit trop box si ti in tin rim takin ke chu hongin a chunga chuan alu le ta ngala chu tia in chunga vesina lu chuanin babita chu a muta haulawa babita chu an song kola bathroom chu hongin bathroom a chuan babita chuan in thier ang deuh hian phone chu a mang chu lo ni a babita phone mang chu angai tharu tarenga babita chuan anu te chu lo phone ni im kanu helai mun hi chumo ka tan chun van ram anga ni ringot ani hi chumo ka ti der ne solutuk miron ngai to reng su an mo nu hi ka nianga an in hi ka ta tur ani ang Ricardo nu te chumo ka ti der kual vel na sa theilu tuk ani hian min ngei lo bera Ricardo hi chu ka thu omani mai voin pon bazar ani kha antia chuben nu chuanin vesina chuan kong kha chu dim te a kharin aril runal tuk chu chulai huna chuanin a trap tok a enge ka thil ton om je hi niang le ani thu soi hmanga kha chuanin min ti der ani boxi ani hi ka tupa ni lo ni mo ti in a trapa chuti la chon ni no te bazar ho po chu aron kal ve bok api trapa mu chuanin kapi enge om zia I trapa lo atia vesina chon babeta in a hriat la tak chung chuanin atupa hne na chuan boite trap lo we boite thil hril du che ka nei ni I mo mania motora thil ka thei hila ta chon I thil tu ka ron hon che mo chu kan pan hi hen zulai la ka ti ni inu tu na hianin a in thiram he ka inu hriat lewin zulai la thil te nia ka pe don chinia ti in am pan hi chuan an kalta a
an kaliam hnu chuanin babita po bathroom atang chuan aron chuak ve chia an pi tua motora thilan la po chu an ina chuan an nu le to do na chuti lai chuan an pi atang chuanin nemor chuanin aron thlek dak daka visina chuan nemor chu hmuin atu pahne na chuan ni no puite in chunga lo valut la sulai pa so ka va belok ange ani so khongai thak deu mai engtir ma tran pui angai ni an ti a ni no po chu in chunga chuan alut ve tam maya nemor po chuan chutia anin belai chu alo la thli renga ni no lu vele chuan visina chuan man mo takin nemor chu aron pan ngala nemor chuan alo hlau hle mai kapi engma ru ka tum lo ni o an ti a ma se visina chuan min hlau reng reng su ka hau don lo che engmo hriat te nei ni nang hian ka tupa ni no chung changai hian hriat te nei ni ka hne na hian engma zep mi lawin min hrilang che zepi nei chuan mo police ni na ka report nga lang che tu na hian min hrim nga lo an ti a chutia ti ta ka wang chuan nemor chuan in afa pachan chin soi chuana hun rem chang taka hmu chu alom hle a visina hne na chuan in ni no chan chin chu engkim chu a hril fai ta vek mai visina chuan in makati hle zoka nemor chuan in ka pi i oi lo ni chuan mo ba certificate po ke man karon la chu ka ni chu tu tang chuan ni chiang thiang nak tu ka karon pedon chenia atia atu ka lo ni a hril ang nge chuan in nemor chuan visina chu ba certificate chu an pe a vesina chuan chu ba certificate chu han chiarin a thinarimin arel run na hle chuti la chuan hnunga chuanin bapita chu ron kalin kanu ngati ngei tapa mi ti in chanchin chu azota vesina chu han hoiletin o ka tapa ni hi I mo nang hen min van bum na save tu na mi hi ka tu pa ni mi lo ni no hi mo ifa ni lovin nemora fani ifa ni na pakhat ma om lo ti in a hril ta phiar phiar mai le bapita po chu ron tong chuakin eng ani ni no hi mo ka fa ni chiang lom tu do su ngei oi ti in azot le thua vesina chuan en ta che hi ti in le kha chu amit mua chuan an lek wa a en ta che ba sa de fet ani hi ni no pa hming chu nemorani ka fa pa hming hi alang lo hrim hrim tin I hming po anu hminga hian alang lo bok he tiang khopa ka fa pa ricardo le kemin bum hi a za poi I zak chei lo mi ti in a ang ta phir phir mai babita chuanin khang te chu siam chop thei vekalom tu siam chop nge mo ilo oi le ni ke hi min pu che hle mai ni no hi ka fa pa nge ni ti in ala tang ve hle mai vesina chuanin I fa pa ni lo ti chu mo ka chiang ani nemor fa pa ni a nemor po hi ka mu zeu zeu thin a fa pa ron en tur hi na kal thin an ti a babita chuanin do soi su alo te ve mak mai vesina chuanin dot ka sui lo nang hian mo dot sei zo ka ni mana tangin ka fa pa ricardo hi ingai zonga ke pon ka hra thin ani ka veng kar thin chumi chan su nang chuanin akar zo chu I lo chua chu van chuan ka fa pai che sul puya I rai der kwal vel ti ro ke hian engkim tu na chuan ka hra chuak ta mi zak thei lo takni engkim thu du khimo ka fa pa ricardo hi ka hriat chuat tir khopang ti in thin rim takin akal son ta nga la babita chu a hrila hai hle a vesina in thu de ka hriat chu poye ti hle mai eng tinge ka ti ta kang le a poil tuk ricardo bum dan ngai tu angai ni an ti a vesina kalta po chu a man mo hle a ni no bula chun vakal vatin ni no boite inu nen kan in hawa mo inu thin rim lu tu ka chu wang chun inu hian ku da thak che ka hlawani lokal vadon nakinam motor chui khalle do ne ti in man mo takin akal pui ta nga la chuti lai chuanin ricardo po chu alo ho ve chia bok gate bula chuanin babita chuan alo ho hun chu alo mak reng lo ni a babita chuan ricardo hmu ve le chuan mang ang mel takin ricardo chu an pana ricardo ente tuna hian man mo taka kan che ta ngai ni inu khan mo kan fa pachunga hian engemaw ti tumani a thin rim mel em le ngala kan fa pa hi kan chan na yang inu kha dik lo ni enge om zia po ka hrelo anu le pa in ni lo te min ti a ka fa pa fa ni lo te ti a ka hre thiam lo ni tuna hian in chunga khian an om me ka ni an ti a ricardo chon engmo a lo ti huwa babita chuanin o ka soi do chu male inu hi kan dana ngai ni kan fa pachunga hian engemaw tak ti tumania an ti a chu vele ricardo chon anu chu an ko waka man mo takin in chung lama chuan an tlan lu ngala in chung an then chuan anu chu an ko tur tura ma se in hnuai chuan an mai si lo chumi hnu chuan in chung lama chuan in an tlan chho le ngala chuti la chuan pawm bathara chuan in vesina chuan in ni no hne na chuan in
chan chin zong zong chu alo hrilh mial mela ni no po chuanin ngun takian alo ngai thave reng bok api chuanin boite ipa dik tak ne na hin kal laka duni tuna hin ipa chu khulai khon alo om renga ipa chuan alo muak don che ni an ti a chu ti lai chuan Ricardo te po chu room bul chuan an thleng to in kong khar bula tang chuanin vesina chu aron ko vak vaka vesina chuan ni no hne na chuan boite lau thong reng reng su an ni hi mo inu le pa ni mi lo nia dot ka soi mi lo nakina thu dik tak chui la hravek mayang an ti a ni no chuanin apa te ni lo mo ti in alo zot ve a vesina chuan man mo mel takin o ni lo kan man mo ngai nia an ti rawngata chu ti lai chuan room kong khar chu Ricardo chuan aron soi vak vaka chu mi pa chuan kanu ron hong vat ro ka fa pa chung khan en tin ma te reng reng sung che I ata mi ti in vesina chu aron ko tur bok vesina chu a cheman mo le a pia po do chu han hongin ip chu mu in an la a ni no chuan in vesina bula chuan in a pi eng ting nge min ti don apa bula chuan eng tin mo ka kal thiang apa ni lo ti bok sia ti in a pi chu alo zot ve che na ma se vesina chuan in han chan vak ngai na shilo ni no ipa bula ka kal ti don che lom in hnuai khona lo hmak che ka ti chu an ti a hnuah chuan tuk vel bara chuan in an choi ka nga leilama chuan in ni no chu a the thlata vun vun mai chu ti lai chuan in nemor thil ron nor taka chuan in ni no chu a lo tla fu hlawa nemor po chuan in a fapa chu a buai pui vata chu ti lai chuan in room kong khar chu Ricardo chuan in a tlo ta vaka a to vele chuan kong khar in lokna chu a phel ta a anu po chuan in tuk velam chu lo la en thla in chu vele chuan Ricardo chuan kanu enge om zia hi khoi ange ka fapa chu om ti in anu chu thin rem takhian an zota babita po chuan in ka fapa chui thatta ni mo ti in alo zot ve bok vesina in sum theina chuan atlin tangang lo babita chu a beng the sok maya nang miten omnu fapa I nei lo ti hi ka hril to che ni lomi tuna ka fapa hi I lo fui por vel ni mo ni no kha I fa ni lo zia chu nang pani chiang ani lom ni enga tinge tuna do te ron soi vel ni alo ti a chu ti la chon in hnuai lama chuan in nemor chuan in a fapa khu na chu alo honga ni no po chu a tho huai mai nimor chuanin ka fapa ke hi ipa ka ni hi an ti a ma se ni no chu a hrila hai hle mai chu ti la chon in chungla ma thung chuan Ricardo chuan kanu eng thu ngei soi ti in alo zota vesina chuanin I mo ke hian thu dik ka hrevek ani ifa hi babita hin a pai lo hrim hrim ani a rai derani kha mi fa aron ruwa chu ke hian ka hrachiang ani an ti a chu vele chon makti mel deuh hin Ricardo chuan babita chu a ena anu chun en le thu babita chu in soi thiam chu atum kual hle a kanu I a zo to ne kha kalte khoi kan fapa chu om min hril vat la ti in anu chu alo au tur tura chu ti la chon vesena chon le kha chu a phar mol mola Ricardo chu han pe in en te fapa I fapa ni le ni lo zia chu ti in le kha chu Ricardo po chuan in a en ve mek bok chu ti la chon vesena chon rum takhianin babita chu a mel renga Ricardo chon le kha chiar chiat nu chuan in ani ngei mai hi ni no pa chun ni morani hi eng wangin nge nang hian dot min thrila bebita he in chuang hian nang hi om lo tupang lo ko ngal ro ti in chu ta tang chuan a pot ngal dor dora in hnuailam chu a pan puita a vesina po chu a tho huaya Ricardo an thu tika hria chu a lom hle mai a hnuah chuanin ni no chu him lo chu leilam chu an thlekthla a apa ne na an om dun lai chu a zu mu a nemor chuanin a fapa hna chuan ni no ka fapa ni kha lokor in chunga lutila engkim kan soi chen don nia an ti a ni no chuanin ka pai ni lo hrim hrim ka pa chu Ricardo lom ti in a lo la chang sui nemor chuanin ni no ni en nang chuan min hrelo mai theini ma se in chunga lutila ipi pona hravek to thu dik chu in chunga kan hai lang don nia lokol ro in ina in chunga ilut photang miang an ti a ni no po chu ro bu ngatin in chung lam chu an pahnih chuan an pan ta a Ricardo po chuan stepa chuan babita chu dim lo baksa khianin a hruai thla a an hnunga chuan vesina chuan a ron zui ve bok kong khar bula chuan han din tirin nang hianin dot min hrilamo min bumamo he in chunga hin I om chei lawang an ti a chu ti lai chuan pona tang chuan police chu a ron lut ve chia bok vesina chuanin police po eng kim ka hril vek tolom ka ron phone ani kha officer he nu hian min buma dot min hrilani kan chung puan min bumani tin chu mai ba ka mo no pang ru bo bok
chu tiang khe chu a or ngei ka phut ani officer an tia babita po chuan talfat fa chung chuan dot vekani kha alo ti ve bok ma se police chuanin aman bet ni hle a police chu rontong chuakim nakina in sei fel mai don nia tuna chuan a in sei fel thei lawani tuna hian mo thu boi ron lut to complain ron lut to chu wang chu kan man phot che ngai ni kapi ani le kan kal phot mai nge ti in babita chu akal pui ta nga la lungai takhian chulai hmuna chuan an nu fa chuanin an ding kun renga Ricardo po chu arel ru nat mel hle mai chu ti lai chuan po na tang chuanin ni no chu ron lutin apa ti in Ricardo chu aron kwa Ricardo po chuan ni no chu alo ku ve vong vonga chu ta ni no chuanin apa nang ma hi apa ni tak tak lo mi an suya an ti ya Ricardo chuanin boite keipon voina ka hre chia ni o ka fa pa tak takini no ma se apa ti chu min ko the nia ke chuan mangai takin ka enkol chia ka fa ang tak takin ka ngai che ni boite an ti a chim nu chuan an pan hi chuan anin ko le nu no a anin ko na phel nu chuanin api chuanin boite i hne na ka soi khe hrem inu hi babita kha ni lo pati kha en te mo ni no boite khathiam ram ang che tu na hian thu dik ka hriat vek anga yani nakina ila hre chuak vek don tho thowa tu na kan thril che hi a tha berin ka hria i mo ipa chu tu na kan bula ding mek ne mor so ipa dik tak chu ni babita khan mo ino sen lain ipa laka ta hi aron ru chuak che ti chun ke ni hian kan lo en kol mai che ni boite ipa hian thiam lo na pakhat ma nei lo ni ipa hian am mangai lutuk che ni ni tin deuh tho hilai hmuna hian ma na train rong kal thina ke chuan ipa ni ti ka hrelawa ka lo hau thina ka ti pal tak zet zet zo ka ni ani hian a ngai thin che a mu chak thin che chu wang chuan kan in bula hian a rong kal zelom ti in ni no hne na chuan an hrila nemora ro chu ngoi rengin an ma chuan alo ding renga Ricardo chu ron tong suakim nemor ichunga hian ngai dam kan til na sa ni engma ke ni chuan ka hrelawa ka fa tak tak amatin ti hian duat takin kalo en kola ma se tu na hian min lak sak le don ta ni hi ka du dan chuan mo ti khan han en mai poin nang chu ko sa thei lu tuk chu ni mel big loving ka ria he in chunga hianin ifa pa nen hianin lo om dun ta ula ke pon ka fa pa ang chen ke en kol box sia kha le chen kha kan lo chen pui ve ni wangin atel lovin ko om thei don box si lo tin kanu po hi ka fa patel lo hian om thei mi lawang atupa ang tak takina ngai ania an ti a nemor po chu alo bu ve ngat ngata an thu soi chu apomani mel le mai Vesina chu ron tong chuak lein engpo ne se nemor ti hianin kan thu chui pomani mela kha I thuam hno te in thlak te nga ya chu ba ka in bol fai te nga ya in bol fai phot ta che an ti a nemor po chu na thuam hno chu han en kol velin Vesina chuanin lokoro in thla rung reng reng su in chunga chawang ti in chunglam chu nemor nen chuan an pan ta a chute in chunga nemor le Vesina chulai chuanin Ricardo le ni no chu anin din chila ni no chuan apa amak ka ti hle mai nang hi apa tak tak ni chok la ka ti an ti a Ricardo chuan buite ipa tak tak chu ka ni tholom ani po khai pa ni a pathian thil rel dan hi amak hle mai ka thi sen zom pui mi lo ti hian mangai takin ka en kol che nia nang hian min kal san lo la ka du ni ipa po khana pom ning ka hria chu wang chuan he ina hian hlim takin kan khosa howanga nang pon ka pa min tinga nemor po kha ipa thawnia chu wang chuan mo lungai ma ta che an ti a an pa fa chuan an in ko le vong vonga an in ko zon no chuan Ricardo chu ron tong chuak lein ni no poite he lai hmunai lo ma sa hi chu ipa nemor tan khan van nei na iron hon sakan ni rengo talom he lai hmunai hian ron om lo ta la chuanin eng tin nge in ko sakang ti chu eng ma kan se sui lo tu na kan dan hi pathian rem buat ve kan ni e ti hian ka kalsan lawang chenga nang pon min kalsan don reng reng hle nem ti in an pa fa chuan an in ku le ta a ole khati zong kha karon ti chua theite alo ni le tareng mai a top lak lo e te poinon ti le mai theya ma safely ma top miu boxia ke pon han phu bil dan vak ka to lo ni a thala khan da bel tur om to boxi lo a video da bel tur om to boxi lo mo min lo hre thiam le ram mai don ni o clear tu ngai thla tu te in zawai chunga kalome hun man nuam vek ule